Awle, a hmasain ka video te min lo subscribe sak a, min lo share sak turin inkhawngaihna ka dil tak meuh meuh cheu a, tun tumah chuan fahrah naupang leh a magic lighter chu tih ka rawn sawi dawn a ni. Hmanlai hian thingtlang khaw nuam deuh maiah hian mi pakhat hi a awm a, a hming chu Dominica a ni a, a nu leh pa ten an boral san hma em em mai a. A huan leh a in te reuh te a nu leh pa ten an hnutchhiah ah chuan amah te chuan a awm ve rek rek a Dominica chu a taima in a thawk rim em em mai a zing a thawh ve leh atangin a huan ah chuan hna a thawk thin a khawthim dawn thlengin a thawk char char mai thin a ni a thawh rim em avang chuan a huana thlai leh thei rah te chu an lo chang duh in a huan te chu an lo hring mawi ta em em mai a. Nitin mai a huana hna te a thawh zuah chuan a thlai leh thei rah te chu khawpuiah kalpuiin bazar ah a va zuar leh thin a ni. Dominic-a thlai leh thei rah te chu a thar lamin a tui hnai em em mai a, chuvang chuan dawrtu a ngahin a dawrah chuan an khat luih luih reng mai a ni. Nikhat chu a thil zawrh te a hralh zawh hnu chuan an in lama haw turin a inbuatsaih a. Chutia haw a tum lai tak chuan pitar pakhat en mai pawha ri theih hmel em em mai hi kil khata a thu a va hmu ta a. Chu pitar chuan kawr hlui hmel leh chhe tawh tak mai hi a hah a, a thil zawrh tlem te chu a lo thutpui ve a. Mite chuan a thil zawrh chu an leisak duh reng reng lo mai a. Hmusit hmel takin an en a, an kalsan zel mai a ni. A bul lawka thil zuar te pawh chuan ani chu a ri theih hmel em avang chuan an hmusitin an chhiah an ngai hial mai a, tanpui a hnekin tawngkam chhe tak takin an tawngkhum reng zawk mai a ni. Dominica erawh chu tlangval ngil nei tak mai a ni a. Chu Peter chu a khawngaih ta em em mai a, a va pan hnai a. Peter hnenah chuan, Ka pi, i thil zawrh te hi ka mamawh zawng a awm si lo va, chuvangin ka dawr lo mai che ang a. Mahse, heng rangkachak pawisa thir te hi i ei tur i lei nan ka pe ang che, tiin pawisa te chu a pe ta a. Peter chuan Dominica ngilneihzia a hmuh chuan Dominica chungah chuan a lawm ta em em mai a. Tichuan, Dominica hnenah chuan, Thil dang pek tur che ka nei ve lo va, mahse he meitalh bawm hi ka pe ang che. I kalna apiangah keng zel la, harsatna i tawh apiangin a tanpui zel ang che, a ti ta a. Meitalh bawm chu a pe a, meitalh bawm a hmuh chuan Dominica chuan mak a tiin a lawm hle mai a. Meitalh bawm chu rangkachak rawng a ni a, a mawiin a tle ser ser mai lehnghal a. Tichuan, Peter hnenah chuan meitalh bawm a pek avanga lawmthu a hrilh hnu chuan a kal ta nghal a. Hun a lo kal zel a, Dominica chu a hnathawhnaah chuan a tluang em em mai a. A thlai leh thei rah hralhna atang te chuan sum tam tak a lo khawl ta a. Tichuan, a in te tak te pawh chu a hma ami aia lian leh nuam zawkin a sa thei ta a ni. Kum te a lo vei leh a, Dominica chu a hnathawh leh sumdawnnaah chuan a hmui ngil em em mai a, Peter-in meitalh bawm a pek kha a hre tawh miah lo va, a dahna pawh a hre tawh lo hial a ni. Mahse, thil engkim tluang taka a kal lai chuan thil duhawm lo tak mai a lo thleng ta tlat mai a, Dominica te khua chu tui lian nasa tak mai hian a rawn ti chhe ta vek mai a, an in leh huan te chu an chan vek mai a ni. Mite chu an mang angin an lu ngai em em mai a, Dominica pawh chu tui lianin a tihchhiat tak a in chu lu ngai takin a thlir reng mai a. Chutia beidawng taka a in chhe tawh a thlir reng lai chuan hnawmhnawk kara thil eng tle set set hi a va hmu ta a. En chiang tura a va kal hnaih chuan chu thil chu Peter-in meitalh bawm a pek kha a lo ni reng mai a. Dominica chuan Peter thusawi Champui i ngaih apiangin a champui thin ang che a tih kha a hre chhuak ta a. Tichuan, meitalh chu a han talh a, meikhu atang chuan angel pakhat hi a lo chhuak ta mai a. Tichuan, chu angel chuan Dominica hnenah chuan, Meitalh bawm chhungah hian hun rei tak ka lo awm tawh a, min chhuah zalentu tur ka lo nghak reng a ni. Tunah nangin min chhuah zalen ta a, chuvangin i duh apiang min dil rawh ka pe ang che, a ti ta a. Dominica chuan mak a ti em em mai a, Angel hnenah chuan, Ka duh apiang min tihsak thei tak tak ang maw? a ti a. Angel chuan, Tehreng mai. Engkim ka ti thei alawm, a ti ta a. Tichuan, Dominica chuan a in leh a huan a hloh tak te kha a hma a mi ang chiah a neih leh a duh thu a sawi ta a. Tichuan, Angel chuan Dominica huan leh a in te chu a hma a mi ang chiah khan a awm tir leh ta a. Dominica chu a in leh a huan te a han hmuh chuan a hlim em em mai a. Angel hnenah chuan lawmthu a hrilh ta mawlh mawlh mai a ni. A in leh a huan te a neih leh leh tak hnu chuan a thenawm te amah ang bawka tui lian avanga an in leh huan chan ta te kha a hre reng a. A thil neih ang ang te chemin a tanpui hlawm a. Thil engkim a pangngai anga a kal leh hnu chuan Dominica chu a thlai leh theih rah te zuar turin bazar ah a kal leh ta a. Bazar a va thlen chuan mite chu an lo ding khawm tuau tuau mai a, banga thil eng emaw intar chu an lo en a ni. Dominica chuan an thil en chu hriat chian chakin a va pan hnai a, bangah chuan lal fanu hmeltha tak mai thlalak an lo tar a, chumi ram lal chuan a fanu pasal tur a zawng hi a lo ni a. Lal chuan a fanu pasal tur atan chuan an ram thenawm lal fapa te chauh an inlan a phal a. Lal fapa ni lo minaran tan phei chuan lal fanu chu beisei ngaihna a awm lo a ni. Dominica chu lal fanu thlalak a hmuh chuan a tuiral nghal em em mai a. Lal fanu chu a hmeltha a tiin a hmangaih nghal em em mai a ni. Nitin mai chuan Lal fanu chu a ngaihtuah ta reng mai a, minaran mai a nih avangin a tan hmuh ngaihna a awm si lo a. Tichuan, meitalh bawm chhunga mi a ngil kha a hre chhuak ta a, a champui leh theih beiseiin a meitalh chu a han talh a, a ngel chu a hmaah chuan a lo ding leh ta reng mai a. Dominica chuan a hnenah chuan Lal fanu chu nitin mai a ngaihtuah thu leh hmuh a chak zia te chu a hrilh ta a. Angel chuan, Ka tan engmah harsa a awm hleinem, i duh ang chuan ni rawh se, a ti a. A han cham leh a, Lal fanu hmeltha em em mai chu Dominica hmaah chuan a lo thu reng mai a. Lal fanu chuan Dominica a hmuh chuan mak a tiin a hrilh hai hle mai a. Dominica chuan thlai leh theirah te zuar thin a nih thu te, bazar a a thlalak a hmuh atanga a hmangaih nghal thu te, amah chu hmuh a chak em avanga amah vengtu angelin a tanpui dan te chu Lal fanu chu a hrilh ta a. Dominica thil sawi te a hriat hnu chuan Lal fanu chu a hlim ta hle mai a, an pahnih chuan an inngaina ta em em mai a ni. Nitin mai chuan an inhmuh theih nan Angel chuan a tanpui zel a, nilenga an inkawm hnuin khawthim dawn ve leh Angel chuan Lal fanu chu Lal inah a dah leh thin a ni. Dominica nen an inhmuh thin atang chuan Lal fanu chu a hlim sawt em em mai a, a hmelah a lang chhuak hial a. Lal fanu hmel hlim tak mai chu an chhiahhlawh chuan a lo hmu reng mai a, hriat chian a chak ta hle mai a. Lal fanu chu a zawt ta a, Lal fanu chuan an chhiahhlawh hnenah chuan Dominic nena an inhmuh thin dan chu a hrilh ta vek mai a. Mahse, a beisei loh ang tak maiin an chhiahhlawh chuan Lal fanu thil sawi te chu Lalpa hnenah a sawi ta vek mai a. Lalpa chu a thinrim ta hle mai a, a sipai te chu Dominic-a chu mana khaihlum turin a tir ta mai a. Tichuan, sipaite chuan Dominica chu an va man ta a, khua a mite chuan an khaw tlangval fel leh ngil nei em em mai. Misual ang maia an mana khaihlum an tum mai chu mak an tiin an lainat hle mai a. A tan tih theih an neih bawk si loh avangin lungngai tak chungin an lo thlir reng mai a ni. Dominica chu khaihlumna dawhkanah chuan an hruai chho ta a. An tihhlum hma chuan sawi duh a neih leh neih loh an zawt a. Dominica chuan vawikhat chiah ka thih hmain zial zuk leh ka duh a ni, a ti ta a. Lalpa chuan a rem tih sak a. Dominica chuan a meitalh chu a han talh a, a hma ang bawkin Angel chu a lo chhuak leh ta a. Angel chuan mite hnenah chuan, Ka awm chhung chuan tuhman Dominica hi in tina thei lovang, mi tha tak a ni a, A ngil neiin mite a tanpui fo thin a, engvanga mi fel em em mai tihhlum tum nge maw in nih le? Tih pah chuan a ban a phar a. Dominica khaihlumtu tur chu khaihlumna dawhkan atang chuan a theh thla ta dawrh mai a. Chu veleh chuan Dominica tantu khaw mipuite chu an lo au chhuak ve ta a. Dominica chu mi ngil nei tak a nih thu leh khua a mite chu tuilian an tawrh lai pawha a tanpui thu te chu an lo sawi ta a. Dominica pawh chu lo tawng chhuak ve in Lalpa hnenah chuan Lal fanu chu a vawikhat hmuhna atanga a hmangaih thu leh a hmuh theih nana angilin a tanpui dan te chu a sawi ve ta a. A fanu a hmangaih avanga chung thil te chu ti a nih thu leh thil dik lo engmah tih a tum loh thu te chu a sawi a. Dominican chung thil te a sawi hnu chuan Lal fanu chuan a pa hnenah chuan Dominica thil sawi zawng zawng te chu a dik vek a ni tih sawiin. Dominic-a chu mi tha leh ngilnei tak a nih thu te chu a sawi ve ta a. A pa hnenah chuan Dominic-a chu a hmangaih thu sawiin pasal atana neih a duh thu a hrilh ta a. An thusawi zawng zawng te Lalpa in a ngaihthlak hnu chuan Dominic-a chu mi tha leh mi ngilnei tak a ni tih a hre ta a. A fanu pasal tan chuan a duh ta hle mai a. Tichuan, Lalpa remtihna ngeiin Dominic-a chuan Lal fanu chu nupui atan a nei ta a ni. Dominic-a chu fahrah leh minaran mai ni mahsela, A ngil nei em avang leh midangte a tanpui fo thin avangin Lal fanu chu nupui atan a neih theih phah ta a ni. Keini pawh midangte chungah kan ngil nei a, tanpui ngaite kan tanpui hian Pathianin min lo hmu reng a, mite tana thil tha tih chuan malsawmna an dawng let leh zel thin a ni.